tun tuma chuan America ram 911 emergency call pathum kan ngai thla anga tren khatin mihring ani lo an tianga tren khatin police station puina an ron ngen ngoi anga tin tren khat ve thung chuanin mi pathumin an mek thu an ron soi ve thung don ani July ni somthum pakhat sang ni somni pakhat zana khan Pender County Kokong nuam le zoldoya chuan papakhat Mr. T chu a pickup truck nen man mo deuh tak hian in lampanin atlana zanrei to a motor dang tlan ve po mu turanom mang to lova motor headlight in a chun en ti lo chu athim hle ni ama chaw tlan ni bok nen amut thluk mai lo nan motor tuk verte chu honga ngo tanga lo chuak thlifim chuan a mai te chu a chem hep heu boga ti chuan dar som pakhat vel alo ni chuan Black River anti mun chu a thleng phea chuta chuan le motor chun ena chuan kongsira engemaw hi a hmuwa belchiang turin a motor chu a tlan muang dewa a hmu chian ta ka chuan chawta mai lo chuan a thlan tlang ta zoga 911 a khol ta ni County 911, what's the address of your emergency? I'm driving on 210. I just crossed the Black River, and I thought I saw a guy standing on the side of the road bleeding. Audio kan riat ang hian Mr. T hian mihring thi nuangin abual kongsira hmu thu a reporta 911 lo chhon tu dispatcher hian report adon chu riat chian tumin zo na sang a zo bel le boka chutia anin biak lai tak chuan thom dang aron tel tetlak mai le You saw a man standing on the side of the road? What the? What was that, sir? That's not human! That's not human! Sir, are you okay, sir? There's something in the back of my truck! Okay, what's in the road? a or tang hian a chi ai hle ti a riata pickup truck nunglama thil engemaw ron tum lut ridup po a riat thei ani chuta mihring ani lo ati tuar boka dispatcher chuan konga engei mu tia hanzo chuan ka motora engemaw om ati chunjom le bokani he 911 call hi atop thlenga kan ngai thak chuan Mr. T hian a motor brake ara thut thu te ram samak tak chu kong puilaya atlak thu te ram ngolama akal bo thu te chu asoi chunjom ani ti chuan 911 dispatcher chuan Pender County Police a riat tira he police hian a hmuna fia turin akalani anhuwa police in a report danin Mr. T na a report na hun chu awa thleng nge ya tin Mr. T a po chu awa zong chuak boka Mr. T motora engine chuan motora hian ram saham na hnu ma a hmu thu a soi ni ma se maktak main Mr. T na mihring thi nuang a report ero awa hmu chuak talawani he call hi internet a alar le ya Pender County 911 call ti in YouTube pa han search ula atwa na ngai thak tur I hmu trek maya April ni som sang ni som pariat chunulam khan kai la chu an sikula tangaron chuakin motor da khom na lampani na kala sikul bana tennis a khel thina wangin an motora ada tennis bungrua laturin sikula tang hian ron chuakani kai la te motor hi Odyssey Honda ania keni lama sumo ang deuh hian thutna tlar thum nei ania asit number hi an kuai tlua asa bombo ma chuan a tennis bungrua te chu a omani ti chuan kai la chuan motor kong ka hnung jok chu a honga motora chuan luta sit number koi thlu ka chuan bok chungin a tennis bag chu azubana chutia ban lai tak mai chuan sit chu ron tho thutin kai la inrin man ma chuan aron in thlep thut tamai ni kai la oma tak chuan doin motor hnung lama chuan anor bet tareng mai ni kai la chu alet ling zongin a oma tak sit chuan a do tlat awang chuan a tho tha hlei thei lova aw po a aw thei meu lo ni ama a chua thei mai boxi lo awang chuan amangang ta hle maya ake kora om phone chu a phor phato chi boxi lowa ti chuan kong om chun nia hriat voice command mangin 911 a call ta ni
I'm in help. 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 I'm stuck in my bed outside the 7 Hills Wholesale parking lot. The Seven Hills what parking lot? audio kan ngai thak ang hian kai la hian dispatcher ne na motora tan thu a reporta ma se van doi thak takin dispatcher nen hian signal that lo wang chuan anin be tha lei thei meu lova 7 Hills School a om thu te puiwat angai thu te kailan asoi chu a riat thei ani dispatcher chuanin athudon chu 7 Hill nai ber police ne na a riat tira dar thum le achan ve a chuan police te chuan sikul an ron thlenga no pang thabar zonin an zonga an mel kuala police motor te chu chuan an tlan kuala ma se engma an mulo wang chuan an kalsan le tadai mai minit som ni nu vela chuan kai la chuan 911 bok aron call le a I probably don't have much time left to tell my mom that I love her if I die. This is not a joke. This is not a joke. a o tang hian kai la chu a chaw to le ti a hriat theya fiam thu ani lo thu le hun tam anei arin to lo thu te a soya tin alo boral ta ni chuan anu a hmangai thu hril sak turin dispatcher chu angen ngal bokani hemi chumpo hian dispatcher chuan alo la lak thu tak sak lo le a 7 Hills School bul lo ka om police te chu thukim chang ala hril thei te chuang lova police te chuan a tho ni nan an zong kual le a ma se an la mu chuang lo beidong bokin police te chuan an kal san le ta ni hemi chung zong hian kai la chu alet ding zong in thotra lei thei lovin motora chuan ala ta ngat ngatani chu darka rup aliama zandaria le minit som nga paruku velania ina la holo wangin kai la pa chuan afa pa chu phone a ma se chana reng reng a om lo ti chuan phone location atanga chuin kai la om na chu awa chui chuak ta a kai la pa mu meu chuan van loi khak takin kai la chu thochamin alo thireng to ni he thu hi media ten an hriatin a viral na sa hle a mitam takin dispatcher le police te an dem em a kai la chung te chuan afa pathi chana police te thiam lowa pu in kota an king ta a abik takin 911 lo dong song tu dispatcher te pahni le kai la zong tu police te pahni chu an na tlin lowa pu in an king ani ti chuan kot thutluk na angin dispatcher te le police te hian thiam lo an changjui ta ni zan khat chu Brandon Lawson le anupui hual la desalofton te chu nasatak main anin hawa Brandon Lawson a thin rim chuan a in sum zo lo a hlau awangin anupui hual chu ina tang chuan a chua sana ti chuan kaltum na po neilok chuang lo chuan a pick up nen chuan a in khal chuak ta ni hemi zan hi okas ni riat sang ni som pathum ania San Angelo USA a thil thleng ani ti chuan kumsom ni paruk mi Brandon Lawson chu marlam panin atlana apa te chenna bronte kholam panin atlan zela ma se vandoi khak takin ramruak le thaler deuro highway 277 a thlen chuan a motor gas a zo tatlat mai le ti chuan a u kai la chu tum ni lai mai a kola avoi khatna chuan zanlai dar som pani le chan ve ania a gas a zo thu le gas ken ron pe mai tura pui turin aron dilani anu le dewa chuan ron ko le in mi pathumin an thu le a hliam atanga thisena chua tu te aron hril tamaya kai la chuan ring hel deuh hian irui le mi a hantia Brandon na chuan arui lo thu le ron man mo tura du thu te chu alo hril le ta a ti chuan ana boy pui tur chuan kai la chuan Brandon a omna lampan chuan ain kal chuak ve ta ni kalkonga kaila athang hlan hian Brandon chuan 911 alo call boka 911 emergency. Yes, I'm in the middle of the field. The sniper just pushed some guys over. We're out here going towards Javelin on both sides. My truck ran out of gas. There's one car here. Got chasing to the woods. Please hurry. Okay, now run that by me. I'm not talking to him. I actually ran into him. Ah, you ran into him. Okay.
That's the first guy. Do you need an ambulance? Yeah, no, I need the cops. Okay. Audio hian Brandon hianin omzenei faran lo le phelphung hian rampalai lenga thu te a tu pahni anam son thu te le gas anei to lo thu te asoi noi maya dispatcherin ambulance amamole mamolo azo chuan police amamo thu in a changa signal thatok lo nen are le dai mai ni dar khat le minute som vela kaila chuan ana motor chu awa muta a kong puisira rorem lo zet mai hian aloin hungani helai mun hi Texas ram ruak duai mai munani ya thingkung lian tak tak omna mun ani lawa nimbukri re tele vai vutte chu mu thei to anni maya kailan ana motor omna mun athen rual deu tho hian deputy sheriff po aron thleng veya achan po mi tu te ne mo report in kongpuya rorem lo fashana pick up truck anda thu an report ani chumiron enfiat tuma local chu alonia ti chuan kaila le sheriff te chuan Brandon na chu zongpa in torchlight nen hian an phet kuala ma se Brandon a alo haulo Brandon a pick up truck vela kaila le sheriff anom lai chuan Brandon na chuan aron call le a omna tanga a u kaila le police te a mu the thu aron ril le ni ma se police anoma wanga ron chu ngam lo ani thu a ril boka achan po police te zon lai wanted ani wanga ni hei hi Brandon a thom an rit na nungber ani zuita ni hemi nu tang hi chuan a ko tlang thei to lova boro ka khural ta dai ang mai hian a khuang cher bo tari ngot mai ni zan khuwa in anjung hala zinga police ron thlen belin uisa thiam te nen helicopter nen volunteer dang te nen anjung ta lui maya kartam tak anjon nu po chuan an mu zo lo ani arwang po an mu chuang lo ani kumkualai aliam nu sang ni som ni pani khan a motor din na atanga la lo te a luru ro an mu chuaka DNA test atanga alandanin Brandon na ru ro ani ti an fin fiat heya makta em jok chu na sataka anjon lai khan ru ro an charna mun po hi voitam tak an kal nge arin oma ma se khati hun lai khan engwangin nge tu man an mulo hemi ni wang hian internet a po in hiana a chok chuk na sa hle maya tun thleng hian rilfiat he alani chuang lo ani